Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chronicles bu hnihna bung 35 leh bung 36. Chronicles bu hnihna bung 35 na Josian kalhlen kut a hmang. Tin, Josia chuan Jerusalem-ah Lalpa tan kalhlen kut a nei a. Kalhlen kutna tur chu thla khatna ni sawm leh ni li niah an talh a. Tin, puithiamte chu an hnathawh a ruat sak a, Lalpa inah rawngbâwl hna thawk turin a fuih a. Tin, Israel mite zirtirtu Pathian tana a tihhran Levi hote hnenah chuan, Israel lal Davida fapa Solomona in sakah chuan bawm thianghlim chu dah rawh u. In kokiah zawn a ngai tawh lo vang. Lalpain Pathian leh a mi Israel-te rawngbâwl tawh ro khai. Tin, Israel lal Davida ziak ang leh a fapa Solomona ziak angin inchhungkaw puipa zir zelin a pawl pawlin inbuatsaih rawh u. Tin, in unaute ho chhungkaw puipa zir zelin Levi hote puala chanvo neiin Hmun thianghlimah chuan awm rawh u. Kalhlen kutna tur talh ula inti thianghlim ula, Mosia hmanga Lalpa sawi anga ti turin in unaute tan buatsaih rawh u, a ti a. Tin, Josian chuta mi awm zawng zawng chu kalhlen kut a hlan turin ranrual zinga mi beram no leh kel no sing thum leh bawngpa sang thum a pe a. Chungte chu lal sum zinga mi a ni. Tin, a miliante chuan mipuite, puithiamte, Levi hote chu mahni duhthua hlan atan an pe a. Pathianin hotu Hilkia te, Zekaria te, Jehiela te chuan kalhlen kuta hlan turin ranno 2600 leh bawngpa 300 puithiamte an pe a. Tin, Konania te, a unau Shemaia leh Nethanela te, Levi hote hotu Hasabia te, Jeiela te, Jozabada te pawhin kalhlen kuta hlan atan Levi hote chu a ranno 5000 leh bawngpa 500 an pe a. Tichuan, rawngbawlna chu an buatsaih a, lal thupek angin puithiamte chu an hmunah an ding a. Levi hote chu an pawl dan ang zelin, tin, kalhlen kutna tur chu an talh a, puithiamte chuan thisen chu an theh a, Levi hote chuan an lip a, tin, Mosia lehkhabu-ah chuang anga an chhungkaw then dan zir zela Lalpa hnena hlan atana pek turin halral thil hlan te chu an la sawn a. Bawngpa te pawh chu chutiang bawk chuan an ti a. Tin, kalhlen kutna tur chu dan angin an hem hmin a, tin, thil hlan thianghlim sa chu bel te, bel khaina nei te, bel rawng zau tein an chhum an chhum kawi a, mi zawng zawng hnen an kalpui a. Tin, chu mizoah chuan anmahni leh puithiamte tan an buatsaih a. Arona fa puithiamte chu halral thil hlan leh sathau hlanin zan thlengin an buai si a. Chuvangin, Levi hote chuan anmahni leh Arona fa puithiamte tan an buatsaih a ni. Tin, Davida leh Asafa leh Hemana leh Lalzawlnei Jeduthuna te thupek angin hlasatu Asafa fapate chu an hmunah an ding a. Tin, kawngkhar vengtute chu kawngkhar tinah an awm a, an nunau Levi hoten an buatsaih sak avangin an hna kalsan a ngai lo va. Chutichuan Lal Josia thupek anga kal hlen kut nei tur leh Lalpa maichama halral thil hlan hlan turin chu mini vek chuan Lalpa rawngbawlna thil zawng zawng chu an buatsaih a. Tin, Israela thlah chuta awmte chuan chu mini chuan kalhlen kut an nei a, chhangdawi dim tel loh kut pawh ni sarih an nei bawk a. Zawlnei Samuela dam lai ata Israel rama kalhlen kut chutiang reng reng chu an nei ngai lo va. Israel lal tumain Josia leh puithiamte leh Levi hote leh Juda zawng zawng leh Israel te leh Jerusalema miten an neih anga nei an awm hek lo. Kum 18 Josia lal kumin chu kalhlen kut chu an nei a ni. Josia lal a tawp. Chung zawng zawng hnua Josia'n biakin a buatsaih zawh chuan Aigupta lal Nekoa chu Karkhemis bei turin Euphrates luiah a han chho va. Tin, Josia chuan a han bei a, nimahsela ani chuan, Nang Juda lal, kei leh nang enge kan intihna tur awm? Nang bei turin ka lo kal lo va, ka do lai te bei tur zawkin a sin ni ka lo kal. Pathianin hmanhmawh turin thu min pe a, ka lam atang Pathian chu dodal suh khai, a ti boral dah ang che, tiin palai a tir a. Nimahsela, Josia chuan a kirsan duh lo va, a do theih nan a inbawl danglam a, Pathian ka atanga Nekoa thusawi chu a pawm lo va. Megiddo ruamah lo bei turin a kal a, tin, thal kap mite chuan Josia chu an han kap a, tin, lal chuan a chhiahhlawhte hnenah, Min kal bopui rawh u, hliam nasa tak ka tawk ta, a ti a. Chuti chuan a chhiahhlawhte chuan tawlai lir ata chuan la chhuak a, a tawlai lir dangah chuan an dah a, Jerusalem an kalpui a, a thi ta a. A pi leh pute thlan an phum ta a. Juda mi zawng zawng leh Jerusalem-a miten Josia chu an sun a. Jeremia chuan Josia chu a ṭah a, tin, hlasatu hmeichhia leh mipate chuan tun thlengin Josia an ṭah hla chu an la cham a. Israel ramah chuan danah an nei a, ngaite ṭah hla chuan a chuang ta a. Josia thil tih dang zawng zawng, Lalpa dana chuang anga a thil tih ṭha te, a hmasa ber leh a hnuhnung ber te pawh, ngaite Israel lal leh Juda lal te chanchin buah a chuang a. Chronicles bu hnihna bung 36na, Juda lal Joahaza. Tichuan, chu mi rama mite chuan Josia fapa Joahaza chu an hruai a, Jerusalem-ah a pa aiah lalah an siam ta a. Joahaza chu a lal tan tirin kum 23 a ni a. Jerusalem-ah thla thum a lal a, Aigupta lalin Jerusalem-a a lalna a ban a, an ram chu tangkaraw talen za leh rangkachak talen khat a chawi tir a. Tin, Aigupta lal chuan a unaupa Eliakima chu Juda leh Jerusalema lalah a siam a, a hming chu Jehoiakima tiin a thlak sak a. Tin, Nekoa chuan a unaupa Joahaza chu Aigupta ramah a hruai a. Juda lal Jehoiakima Jehoiakima chu lal tan tirin kum 25 a ni a. Jerusalem-ah kum 11 a lal a, Lalpa Pathian mithmua thil tha lo a ti thin a. Babulon lal Nebukadnezzar chu amah bei turin a lo thawk a, Babulon-a hruai turin kawl a bun tir a. Nebukadnezzar chuan Lalpa in bungbel te pawh Babulon-ah a la a, Babulon-a Pathian biakinah a dah a. Jehoiakim a chanchin dang te, a thil tenawm tih te leh a awm dan te chu ngai teh, Israel lal leh Juda lal te chanchin buah a chuang a, tichuan a fapa Jehoiakina chu a aiah a lal ta a. Juda lal Jehoiakina Jehoiakina chu a lal tan tirin kum riat mi a ni a, Jerusalem-ah thla thum leh ni sawm a lal a. Lalpa mithmuah thil tha lo a ti thin a, kum a lo vei chuan Lal Nebukadnezzara chuan mi a tir a, Lalpa inah bungbel tha tak tak te nen Babulon-ah a hruai tir a, a unaupa Zedekia chu Judai ram leh Jerusalem-a lalah a siam a. Juda lal Zedekia Zedekia chu lal tan tirin kum 21 a ni a, Jerusalem-ah kum 11 a lal a. Lalpa Pathian mithmuah thil tha lo a ti thin a. Lalpa ka atanga thusawitu Zawlnei Jeremia lakah chuan a intihnuai duh lo va. Jerusalem chhiat Pathian hminga chhe chham tirtu Lal Nebukadnezzara chungah a hel bawk a. Luhlul a chhuah a, Lalpa, Israel-te Pathian lam hawi lo turin a rilru a ti kha va. Puithiam hotu zawng zawng leh mipuite pawhin Pathian hre lo mite tih ang bawk. Thil tenawm tak tak te an ti a. Jerusalema a tih thianghlim Lalpa inte pawh chu an ti bawlhhlawh a. Tin, Lalpa, an pi leh pute Pathian chuan an hnenah theihpatawpa thahnem ngaiin mi a tir a. A mite leh a awmna hmun chu a lainat avangin. Nimahsela, Pathian mitirte chu an hmusit a, a thute chu an ngainep a, a mite chunga Lalpa thinurna chu a lo thawk a. Tih lungawi lehna reng awm lo khawp hialin a zawl neite chu an tinawmna a, chuvangin Kaldai lal an chungah a thawh tir a, ani chuan an tlangvalte chu an hmun thianghlimah khan daihin a that a, nula leh tlangval pawh, tar pawh, tar chhia pawh lainatna reng reng a nei lo va, a kutah a pe vek a. Tin, Pathian inah bungbel zawng zawng, a lian pawh, a te pawh, Lalpa inah sum dahkhawm zawng zawng te, Lal sum dahkhawm leh a milian te sum dahkhawm te lamin Babulon-ah a la vek a. Tin, Pathian in te an hal a, Jerusalem kulh te an ti chim a, chuta in ropui zawng zawng chu an hal a, chuta bungbel tha mi zawng zawng chu an ti chhe vek a. Khandaiah thah bang zawng zawng chu Babulon-ah an hruai a, amah leh fapa te chhiahhlawhah Persia ho lo len thlengin an awm ta a. Lalpan zawlnei Jeremia hmanga thu a lo sawi. Chawlhni serh thei lova an awm chhung kum 70, chawlhni an serh leh theih thlengin a ram chu tihchhiatin a awm ang a tih kha a lo thleng ta a ni. Lal Kuran Juda ho an ram a kir turin a ti. Chutichuan Persia lal Kura lal tirh kumin Jeremia ka a Lalpa thu a thlen kim theih nan a ram zawng zawnga than chhuak vek tur leh a ziaka ziak tur pawhin Lalpan Persia lal Kura thinlung chu a chawk tho va. Persia lal Kura chuan heti hian a ti, Khawvel ram zawng zawng chu Lalpa, Van Pathian chuan min pe ta a, Tin, Judai rama Jerusalem-ah chuan a in sak sak turin thu mi pe a ni. In zinga ama mite tawh phawt hnenah chuan Lalpa a Pathian chu awm sela, han chho rawh se, tiin. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.